Abby Clara Washington millionaire turulutuk fanua lo langa Abby mong changin ti in Abby una pa chuan ron awa kar chu ti dingin Abby chu ni hliap nen an ron pana vur sur mek hi Abby una pa chuan ti in Abby chuan in mel tak hian rei enge khonga yin soinga te kanun nuam takin ka hmang mek ani hi alo ti thwaya rei chuan nui sak pa hian kapa chuan Jake kha ashe chiang hle to a ni khat chu lo shwai hola nui var pa chuan ati a Abby chuan lo mel tak hian tak tak mo masi kapi pian cham kan lom zowa khonga yin thilpek chen khatte min lo ba sai sakla ti in re ya chu ange na te reng mai boina omlo ti in re chuan lo chang thwai Abby chuan asana bun lai chu bi zokin ka kala hun ati a ure chuan film khu roti in au suya akal san tabok Abby chu doctor pakhat nen lo langin doctor chuan kalom pui khop mai che irai me kani kar sari ve lai ani to in enkol thala ha da mangche ti in a shila Abby chuan lom mel tak chuan kalom lutuke ti in apum chu adom wangwanga a phone chu phor chhuakin a pasal Jake chu shil tumin a in ngai to a pasal chu a han khola masi abyak tang thei haulo chuta text message va thonin masi a pasal phone atang chuan Daisy chawadu thu chu a rondong leta chuta thalak pakhat hi dongin a mazana alo mu ruk to a pasalin chi ama ta tura a leye motiya angai chu thalaka mechia chuan alo ora Abby chuan a pasal chu ko le in ala thei chuang lawa chutia thilangai to lai chuan apum chu ronna in nurse pakhat hi localin Abby thi sen chwa thu chu a ron soya Abby chuan ka pasal zon mu phot ka ngai alo ti a chuti mek lai chuan le lama chuan a pasal li abial nu chu localin a in entir ne le kha chu nurse chu an pe a nurse chuan engki ma that vek thu le naute chu thani ani to thu chu alo shila le lama chang chuan Abby chuan an chong chu lo shevekin aril ru chu an na hle maya a pasal chu a ho em boka angai to na chuan an pani a wa an khuma wa hau chu a du a mase a pumanat em awang chuan kalpo kal hlei theilowin a oma reilote ya a pasal le abial nu chu Abby mulo chuan an chuak tabok ni thum hnuwa chuan building pakhat lo langin a chhunga chuan meiche pahnih in cheinal tak mai hi an lo langa Abby chuan supalin a wain ken lai chuan pakhat zawk chu a in leya nang hi imita delami nge mes chung kwa hian chia hlo ini thok ti in thin rim takin Abby chu a an khuma Abby chuan hilai hmuna hian chia hlo kanilo ti in lo chang thwaya chu nu chuan kuddo zo kem ni ngai nep tak hian lo ti khuma Abby pasal Jake kan nu chu lo langin chu nu hne na chuan in thlak turin le Abby chu kaltir turin alo ti thwaya thin rim taka ang chung chuan chu nu chuan a kalsana Abby chuan in thiam lo mel tak chuan anu birthday party chu a theihngil thu le atan be ka le sak thu te chu a shila lak mai tuma a omlai chuan anu chuan Hermes bag Daisy hne na changa adon to thu le chu a chazok thu chu alo soya bag na rana angai lo thu te chu alo soiwata Abby chuan ngen ngol tak hian chu bag chu limited edition ani thu te adu ngei arin thu te chu rang takin alo soya Jake kanu chuan ngoi mak tur le poisa thok chuak si lawa ina omve reng chu man tlak na om lawin engwangin nge ka fapa mes CEO hian anei cheli ti ina an khuma meche pakhat chuan keipon ka shathiam lo ti in lo chang ve wat en ula athom no in belte hi Daisy hi Mrs Mes ni om zok takani ti in meche pakhat hi aron chonga Daisy chu in chuan mel tak hian lo nuya Abby chuan chung ko khongai na nei lo tak chu in vani em ti in thin rem tak chuan a soya Jake kanu chuan nui so tak chung hian engmoi soi ni e anya lom Daisy hi kumthum kalta khan Jake hi ka thlan sak to tuna chuan kan ro khom turin aron kir le to ka fapa hi chen watang che ti in an khum pya pa Abby chuan mi tui parol chau chung hian
mes hian poisa chungchanga harsatna atoka ke hian kalo chen pui to a ti in a soya ei lo ti sha tak hian an lo nui haka jay ka chuan voi khat I chan chwa wang mai khan a thlang ber chati na ani hleinem nang chau hi mes pui tu in hleinem ti in nui so takin mei che pakhat hian lo soya ke hi anu pui ni lawila min hmu na hun in nei lawang ti in ebi chuan chung ho bula chuan a soya nui zat zat hian a thu soi chu an lo nui dar dara vo in ni hian mi hausa hlir kanom khom ani hi millionaire ro pui tak thlengin a fanu ini hial lo mo ti in ebi chu andiria ma kan ni lo ti taila ti in ebi chuan lo changa ebi iswang to na kha du tok te karla fanu chu mi thata ka ni sin tu man ani chu an shalo du tok te u a za thlak lutuk min ti za hi ba san ro ti in ebi chu an shela chu ti lai tak chuan ebi pasal jek chu lo thlengin thom no thlak ro ti pa chuan a kai sang hala khongei omda ya ti in ebi chuan a pasal chu azota fashion show an nei na mun tura akal thule chu thil chu mes ta na apoi mo thu te chu a shil ngala ebi chuan oilo mel tak hian ani mo ikal lo ti ka shalom ti in daisy nen anin karte chu asoya ila mangai ring ti ka shalom engtin nge ka chunga iti thei inupui ka ni ni lom ni ti in chap chung chuan a zota jek chuan khatyang khan min en to su nangmi bol hlo ati a ebi chuan ril runa tak chuan a hmangai em awangin a chungte a chunga an che dana po ala tor sham sham thu chap chungin a shila jek chuan min hmangai ni chuan ngoi ringin omro ati a ebi chuan thinrim tak chuan jek nang hi ti in ebi chuan an khuma jek chuan daisy naute paila hi tina suang che ka shilok che ni hi alo ti mak mai daisy chuan ril runa tak chung chuan kanau te ve hi ti in zota jek chuan ngai sak lo zat hian a chan le ta alo ti wata ebi chuan mi tuitling pam chung chuan thengil ro in chenang a ti maka jek ka mitha a chuan ebi in mi padang akwa lai lo langin khapa kha idu ani ti ro ti in a in zot sapa ebi chuan akal san ta mak thunga daisy chu lo kalin abula chuan jayka thataka alo enkol wangte chuan lom thu aron shila a intur ken lai chu pek tumin ebi chuan alo du lawa an bula dokana chuan ada a nangma nge yin omtum ro tlinga in ngai su apu wang chawin anei che a hmangai ngai lo che ti in ebi beng bula chuan a shil ru sapa ebi chuan nui zat mel tak hian bolhlo I hmangayam ni jayka hi bolhlo ani hi itan ka kalsanang ti in ebi chuan a changa daisy chuan ngai om tak hian du tok te ithil ti tum kha ka shelowe mo iti mi ka shevek alo ti saka ebi chuan helai munna hun khoral man kanilo ka boy lutuk nei tur che in zotla a tha zo ka ring ti pa chuan jayka omna lam chu amela kalsan mai atum lai chuan daisy chuan awain ken lai chuan in lein no chu chhuata chuan na paya ebi chupanin jeki ka hmangai ni ka chunga tyang hian ti su kanaw te hi minti na saksu ti in phakara chwa zuya ebi chu in nemrui tirin atu chep tia chuan jek chuan arundum mana chunglai hmuna omte chu local khomin daisy chu anron boy pui wata daisy chu lo in soi fe in ebi bula lom thu soi tum ani thu te thinrimin anaw te le ama chu tinat atum thu te ebi thiam lo ni lowin ama thiam lo zo ka ni thu te chu asoi nga zung zunga khongai na nei lo naw pai lai po tina du ini mo ti in midang chuan ebi chu an khuma ati ani lo thu te chu soin daisy chu apan na ya ma se mei che pakhathian lo namin chhuata chuan atlu a nau ke thema chuan in a zui bok ebi thi sen chu a chhuaka jay chuan rang takaron kai thawin engkim a theingil tur thu le tile to ngai lo tur chuan ebi chu a shila ebi chuan thinrim tak hian inupui kani to lo vo in ni chang hian helai hmuna hian engtika ma karun kal le to lawang ti in jay le midang ho bula chuan a shila jay chuan rang tak hian khoya nge kalang alo ti a ebi chuan jay kamel ran chung chuan ka ti tura lo boy su ti in jay ka chu achanga jay chuan aril ru chuan khapa bula khan
kalang che ati a Jake chuan a tha e I du dan chu ni ro se engkim he in atanga inei zong zong hi da kir le vekang che ti in a shila midang ho chuan elsen mel tak hian an lo nuya ebi chuan a kor chu phelin kan chi pachanga kan pahnia kan nei ti pa chuan a kor chu chhuata apaya a beng be chu phel le in kan anniversary pawla min pek ti pa chuan beng be chu apaya a phe khok chu phel le in kan couple shu ti khan ihlim tu empty in ebi chuan Jake chu azota Daisy chuan Jake hi itana chale mai lo ti vatin Jake chuan engkim hi a to vek to e engkim a chaber ka peng chati in Daisy chu Jake chuan na mela Jake hian adu to lo che kha zungbun kha ibun rengdo nem ni ti in Daisy chuan ebi bula chuan ati a ebi chuan mi tuitla chung chuan zungbun chu a phela inupui ka lo ni kha ka in chhir khop mai mule che he ka du to lo ti pa chuan a zungbun chuan Jake chu a voma ebi u rei chu thilpek nen lo langin ebi te omna lam chu aron pana Daisy chuan Jake ka hne na chuan ka oma nuam lo a lo ti a Jake nu chuan rang tak hian Jacob turin shwai nga ro ka fapa man mo ta che ti in Jake chu a shil vata Jake chuan Daisy chu a shwai ta bok midang ho chuan ebi chu ron pan na yin musit tak hian Daisy le Jake chu anin kop to thu le chena tu rei takan lo pek to thu te chu so yin chuak wat turin an lo ti a chutia an nui so lai chuan ebi thi sen chu ron chuakin Jake ka thu soi te chu a sha chuak war wara apum chu domin na ti takin a kuna rei chuan ebi chu lo dom vatin ebi chuan min shwai ho ro a ti sapa rei chuan chung ho chu en kwalin ebi chu apoma akalpui tabok an chuan na motor number chu ron en zui hlomin Jake kha wang kha ni kha a chen che sugar daddy lo nei wanga ni kha ti in ebi chu an sel zuya Jake chuan khapa kha tungia ni a ti in a motor number check ngal tur chuan a ti a tungi ani an chan lo thu lo changin me che pakhat chuan a sugar daddy ani maya lom ngei om tak hian lo ti a Daisy chuan Jake an soi dik ka ring a lo ti thwai bok ebi chu khuma mutin a u nau pa te le a pa chuan an lo hwal chapa ebi chu lo harin kapa u nau pa ti in a pa chu akwa nga la ka ngai theilu tuk chewa sin ebi chuan a ti sap ebi pa chuan ila sheringem Jake khan a chan him wang mai che khan nei tur che in ka ti lo che ati a ebi chuan kapa ka shalom ma se ka nau te hi engtin nge ti in apum chu adoma apa le a u nau te chu a en kwala apa chuan rilunat mel tak hian ila nau panga ti in a shela ebi chuan shathiam ngalin apum chu adoma naute ka ti pal ka thiam lo ani ti in a chapa rei chuan u nau nu a tha zong in ngai to ala Jake nen in som na in nei to lo ti na ani maya lom a lo ti thwaya apa chuan rei chungoi turin a ron ti vat ebi hne na chuan I birthday lum na tur po kan bo sayania fireworks po itan kan bo sayania ti in ebi chu ti hlimatuma ebi chuan amu ta a chen lo thu chuan lo changin lungai mel tak chuan a oma apa chuan tuman an la shangai lo che a keiman ka mel shat ti rang che ti in ebi chu a shela ebi chuan apa chu lom tak chung chuan a kwa a kapa ka mangai che ti in a nui saka rei chuan a kut chu bengin brandman to tak tak ho chu an na thok te chuan an ron keng luta an thil ron ken te chu ron soi zelin ebi chuan du tok te u heng te chuan Washington chan ve po kan lei theyang chu alo ti a una pa chuan kan far nui ni a I du apyang chu I nei thelom alo ti thwaya ebi chuan sum khorl na mai mai ni ti in alo changa rei chuan kan u nau nui ni ti hi sharing ro ti in alo chang wat ebi chu na thok ho chuan hwal chapin a du chu thlang turin an ti a ebi chuan ril ru boy tak chung chuan a thom no in bel tur chu angai to a to pa chuan ebi chu nal taka in chein ebi karla kalo ki re ti in anui saka Jake ka tenu fa ho lo lang le in ebi birthday party na mun chu an lo thleng che a chu mun an thleng chu an lom zia thu te longman to taka ni thu te chu soi sap sapin karla ho sak zia te
mi van nei takani thu te chu an soi chu lai jay kanu chuan jay ka chu a thei to pa chu nu hnai tur chuan a shila karla in angai na a anin hnai thei chuan anta na changkai tur thu te chu a soya anui war jay ka unaw nu chuan Daisy om ve reng thu le in sum tur chuan anu chu aron khap ta wata jay ka nu chuan alo upat to wanga thil a sha reng thei to lo thu te chu nui za lo tak chuan a soi zewa Karla ma a chuan Daisy te chu engma ani lo zia te chu a ril ru chuan angai to pa a nu phakar tak chu ani Jake chuan he hmuna hian nawang chawa kalan ni thu le film khur cheu tur chuan a shila Daisy chuan u naw pa company te nen an tho ho thu so yin a pui thei tur thu te chu alo soya a u naw chuan hlim taka hun mang turin le he hmuna hian mi zong zong mit fuk na chu Daisy ani thu te chu war tak hian alo soya ebi te u naw ho chu lo langin ebi chuan u naw te hne na chuan engwanga helai hmun thlang kher nge an ni ti chu azota rei chuan a u naw pa rei na chu zot mai turin ebi chu a shela rein chuan he hmun hi khothlir anwama a thoveng boka a moi beralom o a hun a thleng don kalang u ti in a u naw te chu a shil zung sunga an u naw chuan lunga chuan ding khomin fire show chu nuam te takin an thlira rein chuan ebi hne na I hlimem ti in a zota ebi chuan ngoi mai te ti in a lo fiam zewa rein chuan a beng khoi neu pa chuan a thaber ka thlanga sin a tinang nanga rei chuan hei chau hi kan thil pek tur chi ani lawanya he hi sherengang che engtik lai po in nangma chau in hmangai la mi zong zong in an hmangai lo chepon ti in a shela jay ka te nu fa ho po chuan fireworks show chu mu nom ti takin an lo thlira ka thik hle mai kumthum nuwa aron let le chawa he fire show te hi million tam tak manani hi ti in an lo phun sep hloma jay ka nu chuan khoya nge alo om china ti in a zota ma se tu man an lo shelo jay chuan ebi birthday ni ve tho thu chu alo soi sapa chu ti lai tak chuan ebi te chu lo langin an lo clear chapa ebi an mu chia chu makan ti hlom khop mai ma se a chan te nen an lo kal ve te po ni mai thai sin jay ka una nu chuan alo ti wata Daisy chuan jay ka melpa chuan so pa so ebi lo shwai tu kha ani lom ni ati a ebi te chu longa changa lo chukin jay chuan ebi kutvon pa chuan engwanga helai hmuna omve nge ani ti in lo zot wata rei chuan lo chang thwain Mr Jake ang hian in chen I du ani lom ni ebi hi ti boy to su ti in ebi chu alo chana Jake chuan ebi engwangin nge hetia ngai om pa ngai takpon kan la in chen lo I phubalak na em ni ti in zota ebi chuan nang hiam in phasan masa ni lom ni Daisy melpa chuan fai pai tir boka ingtin nge min la soi sel ngam ti in ebi chuan Jake chu thin rim tak chuan a chang le ta midang ho chu anen shiru sap Mess family te hi mi hlo om tak in ni Karla sombik te chau helai hmuna hian local turan nia ingtin nge mi pali in local thei rei chuan ati a Jake unaw nu chuan nang hi tungei ni e ka shia ebi sugar daddy hi inilom ni ngei om tak chuan a ron ti ebi bula chuan he party a po hian aron shwai chen yang mo ati suya ebi chuan ke hi Karla fanu kani tuna hian ka birthday party kan hmang me kani hi ati a Jake unaw nu chuan ingtin nge nang hi Karla fanui ni theyang he mi te wang hian a mi ti in oilo mek tak chuan a zota rei chuan vin tak hian ngoi ra u helai hmuna changa chwa in du lo chuan aron ti a Jake nu chuan miten nom takin ni vin tak hian aron ti a Daisy chuan ngei om tak hian ebi chuan mi pachata ka thlang thiam hle mai kala mungai mi alo ti a nang hi tungei ni rei chuan Daisy mel chung chuan a ti a ALG group hi bread te achanga local an ni ya voinia chang hian kan tho ho na hi ti to pani rei chuan ativin chata Daisy chuan nui za lo tak hian nang hi Mr Ray ni mo anui za thlak le mai ti in elsen tak hian anuya chuti lai chua mi pakhat hian MRA engkim pe felani to e aron ti a an kal san zui ta bok
Jay ka tanu fa ho chu kalve moyen tum lai chuan gar thau chuan lo dangin Jay ka nu chuan ke hi mes company nei tu Mrs. Meshi ka ni hi in na in chan du lo chuan omson ro u ti in thin rim takina anga gar thau chuan lo dangin Mr. Ray thupe ka ni thu le an zom tur thu chu an shila thin rim tak chung chuan an ho ta bok atuk zinga chuan lo thukhom le hlomin ebi laka an thin rim zia te chu an soya Jay ka u naw nu chuan anu thin rim chu in sum turin le ebi chu Jay ka second hanani thu te a omrei thei arin lo thu te chu a soya Jay chuan lo sha in thin rim tak chuan ngoi turin a ron ti a ebi chungchang soi chu top turin a ti a anu chuan thin rim tak hian nang hi a phasan che ani hi engtin ngai sha thiam thei lo zoka ti in Jay ka chu alo chang Daisy chuan Jay chu thin rim to lo tur ti pa chuan lekha hi a pe a designer Mrs. Julia ne na changa som na ni in heta hian Carla Fanu po atel ve don ti in a soya Julia milar khamo ti in Jay ka nu chu alo phun sep Carla te ne na in som na cha an nei chuan an fashion show te chu a hlokin a hlotin ngei tur thu chu a soi boka nuaman ti kher mai Daisy chuan ebi thom no bo ma chang chuan invitation card chu alo la reng zoka Jay ka nu le a u naw nu te chu an hlim hmel khop mai engkim chu Daisy wanga ni thu te an soi lua ma Daisy chuan Jay ka en chung chuan chutianga soi lo turin le he chung ko member ve tho ani thu te chu a soya Jay ka u naw nu chuan engtika nge inin nei don naw te hian hun rei tak angak thei don lo ania alo ti wata Jay chuan tuna ni lo ebi hi ti boy le ngai to suang che u ti in a kal sana Jay chuan ebi chunga athil ti te chu ain ngai to chhuaka she omati mel kher mai Daisy le Jay ka te chu Miss Julia show nei na tur hmun chu lo thlengin chung lai hmun mi te chuan Jay le Daisy chu an lo thira nupui a nei to thu te a nupui ani thei mai angem ti te chu lo soi zuin an lo khel na sa hle mai chu ti lai chuan ebi chu thom nu moi tak in belin moi taka in thuam chung chuan Jay ka te chu aron kalpela chulai hmun a om te chuan an lo thlir chapa ebi hilai hmun a lo lu hi ita na harem ti in Daisy chuan a lo awa ebi chuan helai hmun mi te hi chu Miss Julia VIP le a tho pui te le milar tak tak te anya chung zing mi te chu in ni ve em ni ti in lo changa Daisy chuan Jay ka hi henglai hmun mi te hian an sheve ka lom me CEO ani hi lum hlo beranyang chu alo ti a ebi chuan o kan la sha ang chu a ti a Daisy chuan nang hi VIP ni ve mi heng thom hnuman to tak te nen hian ani lo chuan goldi karem ni ini alo ti a Jay chuan lo khapin Carla Fanu po alo thlen ve thuai arin thu te chu asoya mi pa pakhat hian ka oi theilo engtin nge an som ve thei zok lo ti in Daisy chuan Jay ente min ngai nat lo mel khop mai engthil dik lo ma ka soi si lawa ti in Jay ka bula chuan intino takina omle vela ebi chu anuya zat mel khop mai chuti lai chuan Miss Julia chu lo thlengin ebi chu ron pan na in master I lo thleng to alo aron ti a midang ho chuan makti me tak hian master an lo ti hloma ebi chuan za mel tak hian tinge master min ti khera chu tiang turin kala upalo kumsom paria chau kala ni kati kha nui sak pa hian alo ti zewa Julia chuan nang hi phurna min petu ini wanga lom ka za em che ti in anuya Daisy chu melin tungei ni ve a ti in a zota Daisy chuan bread fanu ni thu in alo chang wata chi boya tumla chuan Julia chuan ka som ve che in ka va shelo ve alo ti a helai hmuna om tur hi ni lo miss he hi chu ka private event ania pon lam mi tan om ve arem lo khonga in min chwa san theyangim alo ti da ya Jay chuan thu pha choin Carla Fanu mutura lo kalan ni thu te chu asoya ebi le Julia chu in signal sawin Jay ka soiwang chawa chulai hmunala om thei ani tur thu chu Julia chuan a shila ebi chuan lo mit mein Julia chuan masi a chu anga ya ni chu a tile a Daisy chuan engwangin mo ke hi anupui hual ka ni a karai mek bok alo ti wata Julia chuan
ka hre thiam lo che Miss Daisy Mr J khi a hmel tha in a smart em a fashion lama asang em boka ma se nang nen hi chuan inin mil lo ka ti khonga in min lo va chwa san ta che a ti a ebi chuan beidon hmel tak hian Julia chu a ena min ti zak thei emai ti in a phun sapa Jake chuan Julia hne na chuan thu pa choya Julia chuan ka master hi ati du da alom ati mek lai chuan ebi chuan du tok turin lo shila ebi le Julia chuan wine chu in dunin Julia chuan akal san ri a Julia kalyam hnu loka chuan Daisy chu ron kalin Daisy chuan engwanga anin chen hnuwa po Jake ka ma a la ron langam nge ani chu azot ve le Jake chuan ebi fa ni lawin ama fa chau adu thu te chu a shila ebi chuan ngai thei lawin Daisy chu a beng ta sia sia mai a thin rim na chok chuak lo turin le a le peka chuan ben mai adu tok to lo tur thu chuan a changa Daisy chuan ebi bracelet chu enin tunin muni om thei chan chu I sugar daddy Mr Ray ani ka ring heng bracelet man to takte hi ti in Daisy chuan ebi chu ala chang cha la ebi chuan a bracelet khoi pa chuan Jake po a hausak em hi engwangin nge a leive lo che a ati a Daisy chuan ebi chu nam tumin ama zok chu atlu a Jake chu lo kalvatin Daisy chu aron kai thauvat ebi chuan Daisy lem chandan chu anui ti za hle Daisy chuan ebi hian kan naute hi minti na sakatumani anaute a chha ta changkhan kanaute chunga hian a thin rimani ati a Jake chuan anaute mo alo ti vat Daisy chuan a chong swal chu a shangal vata Jake chuan ebi daradom chung chuan mishil ro engi thil omzia ati a ebi chuan Jake a ku chu la thla in anania alo ti a Daisy lam chu hoi le in kanam tlu chemo ati a Daisy chuan minnam lo la ke main ka thlu do na mi alo ti a ebi chuan ilanda na chang chuan mi chak lo takini thli te po hian an la that thei ma yang che nui zat tak chuan ati a Daisy chuan thin rim tak hian minnam chen zia kha ebi pom mai ro ati a ebi chuan mi mola min nga yem ni CCTV mun tina omvek ka proof theyang idu chuan alo ti a Daisy chuan ebi chu a thin rim wanga chu tianga ti ani thu chu asoya ebi chuan nui zat mel tak hian hun rei tak she om lo tor to na ata chwa zalin ani chu alom thu chu asoi da ya Daisy bracelet charpa chuan hei bracelet lu tak hi alemani hi aglu hian har satna athlen thei che a thil thlote I thisena khan alut mayanga sin ti pa chuan a bracelet ken chu a the pheya Jake ne na chuan ibial no hi thil chatak le sakta che lunglu tlem ina khan ka nu che a idu chuan inei theyang ti pa akal sna tum chuan Daisy chuan ebi chu alo nama Jake chuan alo dom bet man Jake chuan Daisy chu melin engma soilo chuan akal san le ngal Daisy ne na chuan ebi chuan Carla fanu insong tiro ke hi Carla fanu chu kani ati a Daisy chuan nui so mel tak chuan Carla fanu ani theilo thu le Carla fanu chu mi zom takani thu te chu asoya ebi chuan nui so mel tak hian akal san ta bok Jake chu lo kir le in Daisy chuan ngai dam lo dil wata Miss Julia ne na kala Jake ta na abyak sak thei chuan Jake chuan angai dam thei mai chu a ringa Jake chu Miss Julia ne na chuan a shwaya Daisy chuan Miss Julia ne na chuan Carla fanu ne na in me sha tir turin le engpo adu apek tur thu chu asoya Julia chuan poisa po telin mo alo ti a Daisy chuan in chuan mel tak hian alo bu zeu Julia chuan Miss Daisy hi mi fing tak le Mesh CEO nupui tur dik takani house takani ka ring bok alo ti a million sa anga yang ati hem mai Daisy chuan makti mel taka melin million za chu tamati thu chu asoya Julia chuan ka du apyang ti ni lom ni million za chu inei lawem ni deu so tak hian ati a Jake chuan million za chuan a tha thu chu alo soya ma se Julia chuan tuna adu lo thu le anchi da na alom lo thu chu soi makin akal san ngala Daisy chuan ebi in engi mutaka shilarin thu te chu asoya
Jake chuan Abby chu alo biak tur thu in a soya chuti lai chuan an host chu ron chongin Carla fanu chu a om ve thu a ron soya Jake te chuan en vatin host chuan atan kut beng turin a ti a meiche pakhat nal tak mai chu a ron langa midang ho chuan Carla chuan a fanu chu a en kol tha hle mai an lo ti a lam lai chu enin an lo fak mol mol hloma chutia an lam mek lai chuan Abby mai kor chu tla in Daisy le Jake chuan an hmu chia chu makan ti khop mai Abby ti in an au chota chutia Abby lo ni ta chu makan ti in an thlir renga Julia le Abby om lai chuan Jake chu lo kalin engwanga shil lo nge ani chu a ron zot Abby chuan Julia chu mit mei vatin Julia chuan a hmun olwa tu an om to ani lom ni a lo ti a Daisy chuan lo en thla a Jake chuan a ko chu hlipin Abby chu hak ti ratuma Abby chuan lo du lowin a pai thlak saka imolem ni engwangin nge te oma Julia khonga yin hun min pelok thayem Julia en chung chuan a ti suya Julia chuan a kalsan tabok mei che thatak fing taki du ani lom ni ma se kei chu ka ni ve lawa inu puipo ka ni to lo engwangin nge min ti boi reng ti in thin rim tak chuan Abby chuan Jake chu a an khuma Jake chuan Abby chu chelin engwangin nge in za puya ilam thei boka heng thum no te in bel hian khapa khan a khoi bok chi a ti in Jake chuan ring tak chuan a hawa Abby chuan noi zat mel tak hian Mr Jake kalaka hian itule to emni a ti a Jake chuan omse nei lo ti sapa Abby chuan engwanga control tum tlat nge ani a engwanga chu tianga om ta thut nge ani anu pui khwal ne na ker le fa tur te chuan a shil ve boka Abby chu a thin rim tak zet kalsan mai chu atuma Jake chuan lo dang le in a phubalak na chu enga tan ma angai lo tur thu so in ma se min phasan su ati a Abby chuan enga alo ti hlaka Jake chuan soizom le in Carla fanu mu adu thu le an plan chu ati chat vek thu Jake chuan thin rim takin a soya Abby chuan engwanga phuba chu la lo nge ani te lulang tunge neya engzat nge i nei to ka huat na po hi i phu lo ti in thin rim takin Jake kok sia sia chung chuan a ti a Jake chu a kalsana Ray le Julia chuan lo ngakin Ray chuan a tlai awang te chuan thu pha chawin vo ina thil thlenga om lo te chu a zota Abby chuan lu lo thingin engei zep khera Julia chuan lo ti zewa in thu breng to lo turin le tunge ani an shat vek to thu te chu a soya Abby chuan in soi fe in ho chu a rota Jake chu lo langin phone call la donga company pakhata chang items an ron offer na ni in Jake chuan alo hniala phone call mi te chuan apu birthday a hnai to thu le gift thatak an nei thu te chu an ron soi sewa an address tu Jake chuan a zot tak ngal nu pakhat lo langin thil moi tak chu alo en kwala cheng tam taka a shal thai tur te chu alo soi vela chuti lai chuan Daisy chu lo kalin a thil ken lai lak sak pa chuan Jake a gift ani hi kanu ati a chu nu chu Daisy nu lo ni rengin chuta Daisy nu chuan chu chi chu shal turin alo te wata ALG te hian mes chunga thil chalo tak an ti ani an charity a kalve nge du thu le Jake pu chuan a chin chha nge angai thu te chu a soya Daisy ngai to na chuan karkal ta khalo langin Jake khuma oma thom no in be lo chu thalak puin a thalak zo nuwa Jake chu lo harin a thlan na sate ma wanga a korte chu phelani thu te chu alo soya poya ti MT in Jake chu azota tinon le to su ti in Jake chuan alo chang mak a thi chu khoya ane nge azota Daisy chuan a kor ip te changa a charani thu le pe katum nianga in alom thu te chu a soya Jake chuan atani lo thu chu soin min chwa san ro ati a Daisy chuan chinei dan chu angai to leta anula chuan chi chu shal turin le Jake chuan aya moi a leisak le ngei tur thu chu alo soi boka Jake anei ani chuan engkim anei vek tur thu te chu a shil vela Ray chu Abby bula chuan lo kalin Daisy nu in a chi shal aron leisak chungchang chu aron shila Abby chuan Daisy nu chi shale en chuan Jake kan ama ta tura a leisake mutiya alo ngai chi kha ni in khang hun chung zong khan tinge kalo mol em mai le ti in ngai to suya
million som ai chuan atlom don lo shim shim lep kan nei theyang ebi chuan nui sak pa hian ti in lilam na hmuna chuan ka aiwa ola ancient chair million zaman vel kha leila ati a ebi chuan I ai ka o ang mo HJ Crop CEO Bill nu angin mo ati ha a rei chuan HJ Crop CEO angin company hi enkol tum chin la fashion show kan nei tur te po ikuta vek anyang iti theyang ti ro ti in a zota ebi chuan phur tak hian CEO thatak chu kan ni theyang ma se million za chu atok lawang thil le du te lo nei taila ati sewa rei chuan I du du I nei theyang ma se thla tu te atang karla dan kan nei a omania sherengang che I thil le tum kha ati a konfi tak chuan tereng mai tu man an lei lawang lungai su ti in a u chu a changa thil pakhat ken ve turi nei kha rei chuan ti in ebi chuan nui var var pa hian a thil ken chu da thla in hei ka nei alom ati nui ver vera he chiman to tak hi je kan an ni lama mu huna chuan engtin tak nga yang mo